Philadelphia Kopuya building pakhat aron langa mi pakhat hian chuat anot fai molmol mai chuti lai chuan ahnung lama motor in park chunga tak tuemoni hi aron tlathum duta mani in ti hlum tum ve reng nge accident a tok ti chu hriat anilo mun phiat pala chuan abenga earphone a vuah thuka wangin engma a hre hau lo le ngal restaurant a thiandun ti tian ron lang le a an pahnih chuan zurui that lo zia baka ngai dam theina nei a poimo zia te chu an soi dun na sa hle ring tu thata kan lo ni reng te po anima na sudum hazok chuan kumnga kalta a chung te chunga thil thenga ngai toilet changa piangin poi khoi tu misual tongpong ngai dam ngo chu harsa ti zia a soi ve malmal boka chupa chu detective alo ni reng mai ahmaluka papakhat che chual na hmuna khan vakalin aron tlak na lai te chu an mel kwal vela detective ve tho papakhat hian alo dong chong hal vat bok atlak na hniam view line a motor chung delero akhwar duk boxi makan ti kher mai sudum hazok chuan chuata dar thalang ke thememo nuhma engma aum lowo wang chuan motor chu ahma a adin na hmuna tangin ali rasona ni ngei aringa aron tlak thak na tur omang building dangan mel kwalta ani apia dewa in chong sang zet lam chu panin anin zui pheile a mishing vei vak mu tur anom nual bok kong khara ron lu ta piang te chu an hming zia tirzel an nia chuti lai chuan Peter pakhat bangbo taka hoi kwal deuh hu hu hi aron lang ve hlol mai gate atang chuan nu pakhat lu zowa hi manmo zetin aron lut ve boka gat chuan mingziak masapot turin alo kolet ve ta ani security guard pakhat zok chuan in chunglama thil deliver tura nei thu soin a thian pa chu akal sana elevator a chuan mi an lo thahnem kher mai an epchi a lift chu alo ruak khuaya chuta chuan an lut khom ta ani chutia an chho mek lai chuan an chuan na lift chu aron in soi ta dot mai le beise lo devin kong laklo a top tammuka passenger ho chu an bangbo le CCTV operator te chuan lift a mian tang ti an hriat vele engineer an bepop ngala anila chu tukverke thom tha in building chhong chunglama alo om dai boxi anna chu cholsan ria lift chu boipui masajok turin antita ani lift chuang ve Peter pakhat chuan anbula security guard tang ve chu atong khum deuh sak sak renga emergency alo thlen thula chet lak dan tur anin zo deuh chen mai guard la chuan temporary a thok ve mai mai ani thu soin engma a hriat ve lo thu in alo chang le ta anbula ko chu tha pakhat po chuan engwangin nge biak hlatna waki toki talakul velo alo zot ve sek bok chuti lai chuan intercom atangin o an hreta an mani chan chuak tu tur engineer aron thlenvat tur thu an ron hrilta ani lift chunga camera atang chuan passenger ho chetlalai engkeman hmu thei vek thu an ron hril boka amero chu lifta microphone chu a chiange passenger ho ori an hreve theitlat lo guard chuan a phone phor chuakin a thopui te kholan tum zeta amairo chu phone signal po alo bo vek mai mei chetang ve pakhat chuan a phone a lai chu a man tir tangota a thopui te nen po chuan anin be thei ta ram ani amairo chu signal a chiat em awangin rei po anin be thei lem lo rei lo te a speaker atang chuan remote ron in play tarat rata necktie sen orpa chuan boruak ti zang khai tum ni om fashanin zai chu alo zom ve ngal zat bok passenger dang te chuan ngei mel deuh hian an lo mel hra hra a chuti lai chuan engineer po in chung zol alo han thleng chhota thila chu alo thuvuk vuka thok le khata alukhum khum lai chu thi na len thak sak ta dai mai
amala chu atlatel ve trep le ngal detective pahnih te po tang ho omna building lampan chuan an ron phei ve chat chata engma an la hre lem lo kong laka chuan glass ke them tladar nuai chuan mutatlat mai mun phiat tupa hena chuan an omna chu crime scene ani to thu soin phiat chun jom to lo turin an hril zawa in chunglam an thlir chho lai chuan dar thalang ke them lian takhi aron thlok thata fuwa mai le an van nei siamin an in saseng man hlau chuti lai vek chuan engineer pon leave chu alo endik ve meka a chiat na lai om engma mu chua anei bok si lo security lam chu zok phone le in an call chu restart nuwa a that le mayarin thu an hril sapa in chunglam atang chuan a restart ta ani thok le khata leave chung chu aron thim ta khup mai le second som ni vel nuwa chuan light chu aron eng le a chu vele anjing mi pitar chu a trengal ruai mai anjinga arorum berturangai security guard chuan mun thim le che pa hlau thu soin ngai damalo dil ve ngal mol boka pindan chunga thim khup lai khan alo jam chena samhan hle chu lo ni in anjinga mi pakhat chuan lift chung chu an bana a chung khuna an nem tol ta ka chuan thliaron tholu ta heu mai ani an tho i piklu tukpo azia ta deu ga chuan lift chung lama tanga lon chho mai te chu an rot zeta an thian pa pakhatero chuan a safe lo ema wangin alo hnial ve thung engineer chuan a call pui bera reset zo chuan security lam chuan call le a duty la chuan engma ani phalem lo thuin alo chang tlat mai in chung lama chia aum bok si lo wang chuan in hnuai lama tanga endik atum le ta a chuti lai chuan CCTV operator panhi ta chuan in chung tuk ver ke chachung chang chu an soi dun ta ani au pazok chuan tu emo zuang tha ni nge ya a hria thu an soi chuaka a thian pa chu ngai thatlo mel takhian anir nang mai lift tang te chu ron lang le in an ti nak hloma necktie orpa chuan Peter hena a business card pek pa chuan mi reng hi en main an hausa nge an re thei ti a hriat thei thu te ala soi ham mai nuvalai jok chu a in chain atang chuan a hausa ani ti a hriat thu an soi zui ngal zata chunu chuan atong du mama nia hria in lelama hoisan tadaya reilo te a music aron in play le a an ngoi thap lai chuan nula chu a phuzok mai necktie sen or chuan amonga tham sak nia puin a chhuah chhal zui ngal zat zata salesman ero chuan alo phana sa hle thungsi anin hau thui ma in light chu aron thim le ta zuka guard te chuan CCTV atanga an lo mu ve vek box ya wang chuan mak an ti hle engineer chu bia in ama ti ani em an han zot chianga ani la chuan in hnuai lama tanga a endik mek thu soin engma a khoilo thu alo hrillet ve thung eng emaw chu an bi kwal vela thil fel hel om engma mu anei bok si lo a beidong chuan in chunglam atanga manual restart mai atum ta ani CCTV atanga an thireng lai chuan guard pakhat jok chuan thil mak taka hmufu tatlat mai le light chu aron thim zuka thani om takhi aron lang zo mai chuti lai vek chuan engineer point in hnuai lama thom mak tak a hrezui ngala a ri hriat na lama pan mek lai chuan leaf zinga pakhat chu chaklutuk tak mai hian aron tlathata thut mai awan nei siamin leya atluman hlawa tlema anin del hlum lo chau ani leaf chunga po thom mak tak an hrechan ve ta light la chu a thim zuk reng mai boxi an zawai chuan an phili chung toa laiteron en thatle tak nu chuan an zinga nula om ve chu alo tlusop nuai mai CCTV operator da chuan engea chan hriat ngei tumin an han thlek wangwanga pakhat jok chuan nula hnunga hliam ni om tak chu a hmufu ta ani leaf chunga mi te chu an thlabar to tak zet ti an chizia atang chuan alang thei renga anom zel dan turla hriat ani bok si lo
nula chuan lai ta thim wang lai khan tuemoni in a se ni in a hria a ati tu omber chu anin zong kwalta ani chuti lai chuan God chuan salesman kora thisen lokai hnuang chu awang mufu ta hlol mai ani la chuan nula in a delavanga thisen kai mai ani thu hrilin tu ma kuta thak lo thu alo soi ve fana atua ma chuan a in soi fiana chu an pom sak lem lo God chuan siam hre kolani chuan pevat turin alo nor chhun zom ngala chuti lai chuan CCTV operator te chuan nula hnung lo thi hnuang po chuan mufu ve ta mei che chunga hleilen na thleng tian chian ta ka chuan police ko nge an tumta ani pon lama chuan detective chu forensic expert nen an lo ti meka reilo te a phone call adong nol mai lift che dan le in hliam hial anom thu te chu an ron hril tamaya tukver ke omna building ngei kha ani ti a chian ta ka chuan rang takin a thian pa nen an vakal dun ta ani God te panhi chuan CCTV footage te chu an han thlir non le thin ano pangjok chuan thla ni om tak lo lang chu an her chuak le a amai ro chu a thian pa chuan engma ani lowang ti in alo uk sak vak lem lo lift chunga tang te chuan chua tumin theito pan lo la chua ve ngara kong khar la chu po hon chi zia zang ani box si lo salesman chuan ron pui ve an tum zeta an hnot gear le ngal an thian nu tina tu anga in an ring zo ve to lova kil khata chuan din tirin cheson hau lo turin an vauta ani detective panhi te po ron thlengin God chuan CCTV room lama a hruai lut ngala mei che hliam tur te chu ko muin thil thlen daning kimalo sil ngal mol bok detective chuan leave siam to company te be pop tur le fire department lam ko ngal turin an hriat tir zunga leave atang te chu tu tenge an ni azot tranta ani anjinga God lo tang ve ero amirin zong ni hau lo mai CCTV operator no pangjok chuan an thil mu mak tak mai chuan soi chuak seta a thian pa bok chuan engma ani lo thuin alo tui hni ve ngal zat bok detective chuan leave satang te chu camera zona an ID ron tar lang theu turin an nge na amai ro chu camera a fia lo wangin engma chiar thei ani lem lo lobby an hming ziana chuan vain mai thazoka an hriat ta ka wangin anin zui chuak le ta zoka God no pangjok chuan CCTV a vil reng lai chuan light ron sule ta zuk mai thok le khata an nula chuan thil mu suala nei ta light thim rol chuan abulami ta chu an bo veka aron en le rol chuan chuat laya thi hnuangin an lo let phung mai amai ro chu light ron phele a engkim mai chu apangai ang vekin a mule loisi reilo te a light box chu aron thim le ta muka chu vele bang pakhata dar thalang chu aron ke ta chuai mai le thomri wa chi sang mak deu hriat tur aom ta nuaya an zawai chuan an rak chel chul mai ani light aron en le meu chuan necktie sen or pa kha alo thal der to a angonga chuan dar thalang them lian takhi alo bur vu mai chu vele guard chuan man mo zetin detective pani te chu an ko let ngala CCTV atang chuan necktie sen or pa chu chan tur om to lo ti an mu ve ta ani guard no pangjok chu ron tong chuak le a mani nun nala an om piangin hetiang chian na rap thak takhian azui fo thin achang chuan sual chu mihring pangai anga te in siamin abul vela om pianga tina ta thina li fatang te zinga po mihring pangai ni lo an lo tel ve nge ya arin thu a soi chuak lol mai athu soiro tu man an ngai saklem lova footage chu an enlet ngal mop mai ani detective pakhat jok chuan God tang ve chu aring hlel chun zom zela criminal record thalo tak alo nei kher bok nen chuti lai chuan leave chunga mi te po an tridak to mai an vai chuan anin ring hlel zo to a atu bernge poi khoi tu an hre to si lo fire department laman ron thleng ve ta
chuti lai chuan detective te chuan lift chunga om te chu belein crime scene ani to thu le atua te mai po chu rin hlel thei an ni awanga film khur hle turin an cha hloma an ril ru abuai tlang hle detective pakhat jok chuan in chunglama tukver ke omna chu an pana forensic expert chuan in chunga tanga tlalum ta khan thuziak maktak hnu chia thu alo hrilta ani a suicide note chuan tharau sualin min hnai tel tel tin atop akhara angai na an hrelo hle firefighter ho chuan an man ruanen leaf kongkhar chu kar chiat ngei tumin an be ngal lai laya chuti lai chuan tang ho zinga mi pakhat chuan leaf chin chu hongin lon chua alo tum ve mek bok guard chuan tlan chiata tumani ringin apot let le daya crime scene ani to awangin ril ruk arem tilo ani reilo te a tang zinga mi boral ta salesman khan building chunga chuan thian pakhat mu tumanei nge ani tian hra chuak le a chupa chu detective chuan zong chuakin zona sang sanga zot ngal mol mol bok lift ta thita chu mi bum mang scam artist alo ni reng mai chuti lai chuan passenger ho po an tha phang tel tela an mani ho po in ring zo to lovin man ruwa aru ka an kol le kol lo hriat nan an in dap kual tranta ani CCTV footage chu an han thlir non le thin nula pakhat among drama midang putu kha an han en chianga tu man an lo khoi reng reng si lo detective chuan mirin om lo le dot soi sha tak ni in aring hal maka thok le khata leaf chung chu aron rile taburu mai le reilo te a thisena luang hal ngei ngei mai waki toki atanga gat tong mul lion hriat ta ka chuan an mani chan chuak tu tur engineer berkha alo che sual tian hrathiam ta leaf chin na panel chu namson tumin beingal tlau ma se engineer ruang chuan adel be tlat to wangin a che son thei to lova mang ang takin chunglaman thlir thap mai chu minia video om zong zong chu an han thlir kir le a tang zinga mi Peterin mi waletaru lai an hu chuak le ta chu ta zet zong detective thinrim chuan leaf chunga tang te chu engemoti sual nei vek mi sual rual om kho man ni arin thu a soi chuak ta si mai footage chu an han en chun zom zela tang zinga mi pakhat chu ipte nen aron lut lai alang na a leaf chunga ero engma a akbuk silo ayip te chu khoya emotak anhu chia ani an ring le ta a chuti lai chuan leaf chunga lai ta chu aron phele ta zuk zuka thok le khata aron thim le ta muk mai le guard chuan man mo takin noal an not enga abul loka chuan mel rak thak takhi aron lang thut an hlau lutuk chu thim thama an trengal tuara lai taron en le meu chuan an zinga Peter ber chu alo in khai hlum der mai atua te po chu an ham hai tak zet to detective le guard te po chuan bangbo takin an thlir reng ringota atopa chuan building pumpui chu lockdown order pe in lule chua an khap ta bur mai ani guard no pangjok chuan detective ne na chuan an chunga thil thleng zong zong chu tharau sual na tho nia a hriat thu alo soi vele a detective ro chuan engtin ma a chang chuang lem lo tang ho chuan Peter ruang chu tiru tak chung hian an la thla a chuata ruang om sa bula chuan an zalta ani tang zinga mi papakhat background alu kha toilet chunga an wa mu chuak lol mai an han en chian ta ka chuan mystery bungruan yom tak tak hi alo ak treva leaf khoi ching pen na tur man ruwa ani nge an ring hal mi abok CCTV room a chuan gan no pangjok kha ama chowin an hnu chia a hlau thong to lutuk chu walkie talkie a ur sun zetin atong trai mol mol mai ani radio atang chuan athom chuan lo thave vek bok nen leaf chung om te chu an ngai a thalo tlang hle detective pakhat chuan leaf atang mek mei chia po chu
police case nei ve thawani thu le mi hau sadeu pasala anei dan te an tan na building a chuan lawyer mutura ron kalani thu thlengin an soi sap sapa chu vele a thian pa chu lawyer zong turin atlan chuak ve ngal thil enge motak hria chua thei a in be sei ani chuti lai chuan guard upazok chu basement lama thil fel lo zongin alo zulu thlave thunga electric hrui hi alo trek chek mai where chu tui hoka a in chia box sia wang chuan film khur takin hol sonan tuma abe sheilo davin karanin aman ta thut mai le mi pui zik lui na lobia chuan aron wak chuak rama reilo te a chat thlata dai mai ani thok le khata live chunga light pot chu aron thim le ta khup mai detective chuan waki toki atanga ron bia in an phone screen ti eng vek turin aron shil mola maktak main an phone hum lai chu engemaw hian aron phi thak sak vek zui thim thama chuan an hoi hrek thloma light aron en le meu chuan tang zingami security guard ber chu chuata alo thal ve le reng to pahnih chawan bang ta aladam chun te chuan chuata dar thalang ke them chu charin anin ro sadun na samaya chu vele detective chuan waki toki atanga ron bia in an thil hum lai chu thlau thlave ve turin aron hrilta ani hre tak chungin detective thu chu an zom ta a an boina top don to emon ti lain lai taron thim le ta dai mai thom mak tak takan hre chun zom le a lai taron en le meu chuan a mei chia zok chu alo thi fel le der to a ngonga chuan dar thalang ke them alo bur vu bok ami pa zok chuan khur dur chungin a thian nu chuan boy soma chuti lai chuan a hnung loka pitar thita kha mit mudum vekin aron thota trial mai le ihuna thlengta ti in aron tronghal cher bok chu vele mi pa chuan a hun kal to ngai tua le tin a motor khallai a hra chuak zoka chak taka tlan lain beer can aban nalama motor danga suri burumai car atanga chuk thlak nu chuan nu pakhat thi nuanga lo let nga thi awa muta a theilovin a fapa tal chu tuam hlom ram turin alo ngen mol bok amai ro chu engma ngai to chiang lovin atlan tlang le tamaya athil ti sualan ngai to chhuale taka chuan hlauna in amanta amit tuet langal zoi mai hreom ti tak chungin pitar hena chuan ngaidam adil zui mola thitla kani thu soin abula mei chelet reng chu zuwa ama nun na zok la turin angen ta hial ani chuti lai chuan an chuan na lift chu chuk zong in a tol thata duai mai a chunga chuang te po anin soi ngal dota lift din fel le tak nu chuan waki toki chu la in detective te hena apoi khoi zong chu apuang ta veka pitare ro chuan nai se chotaron din chilin thin rim zet hian thingei tura du thu aron la hril zui chu vele a building pui mai chuan a thim ta khup mai le reilo te a light chu ron eng le in firefighter te chuan lift chuan hong thei ta rama adam chuak chun mi pa chu chau mel tak hian ruang tam tak kara alo thu zoi hnaka pitare ro alo ve to reng lo CCTV operator pa thu soi kha adik nge ni arin ta hle ruang chu amalte te in an nor chuak loma detective chuan adam chuak chun chu police station lama a phur pheita ani an ngoi deuh wang nu chuan detective chu ron tong chuakin anu fasut hlum te kha anu puile a fapa an ni thu a hril ta hlol mai amai ro chu maktak main alo ngai dam fel dai to thu ala hril zuya
chupa chuan chan ngai na po a hrelo in thlasung takhian alo in dom kun tlok mai ani ngai damna a chan bi ka wanga dam chuak ta ani nge arin om hle chuta an chunga thil thleng zong chu an chui kir le a tharau sual kan ti te hi anom nge ani aring ta chutiang bokin pathian po a nge ani don hi ti in ngai dan asiam zui ta ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia